Vawiin hian hun lawmawm tak kan nei mi heti zat kan lo kal khawm a he Lalram thu sawina hun remchang ti laiah ih kan nei a chumi atan chuan ih khaw thenawm atang pawhin Lalpan a rawn hruai lut a remchanna kha a lo awm zel a a lawmawm ka tia ih heng zawng zawng hi min hruai khawm dan kalphung a kha inang theuh lo mah sela a infawk khawm a kha Lalpa remruat niin ka hria. Chuvang chuan a lawmawm ka ti em em a. Chuvang chuan vawiin lo kal khawm ho zawng zawng te, he Lalram chanchin te ngaithla tura hun remchang kan nei avang hian kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a, rilru thlamuang tak leh zalen taka thu in ngaihthlak theih ka beisei a. Nizanah khan hemi sakhuana tlang dung atanga kan Pathian thu kan lo hriat ve dan leh kan lo kalpui dana kha Greek mifingte finna, philosophy, atanga an ziah chhuah that leh theology, khawngaihna chanchin tha, khawngaihna avanga rinna chhandam kan ni e tih kha Chanchin tha lungphum anga la chhuakin khawngaihna avanga chhandam kan nihna ringawt tlawh chhan atang khan an finna hmangin Pathian thu zawng zawng kha an hrilhfiah ta a ni. Chu an hrilhfiah chu theology kan tih kha a ni a, chu chu Bible duplicate kha min ziah chhuah sak ta a. Chung ho zirtirna rawn kal zelna chu vawiin nia chuan Pastor kan tih te an nia, Reverend kan tih te hi an ni ta a. Kan naupan tet atangin chu zirtirna chu kan thluakah an tuah a nghet em em a. Chutichuan Pathian thu chu sakhua lo ni ta vek a nih chu. Sakhua tih chu Pathian a tel ve lo a kan zingah amaherawh chu ral khat hla takah hmuh phak loah Pathian a awm a. Chu mi chu mihringin nia a hriat ang zawnga Tihlawm a tumna lama chibai a bukna leh rawng a bawl sak ve na kha a ni mai a, a inserh thianghlim ve thinna te kha chung tiang hna chu puithiam ten an keng kawh thin a, chu chu sakhaw puithiam te an ni. Chutiang chuan Bible tak kawl reng si khan kan chhiar fuh thei ta lo va, a chhan chu kan hriatna a bul thut a kha sakhaw hriatna a nih tak avang khan Pathian thu kan zuk hriat thiam dana kha A formula min hman tir a kha dik tak lo avangin a chhuah dan a kha a dik ta lo zel mai a ni tih thu te nizanah kan sawi a, chu chu theology hi a ni. Amaherawh chu chutih laiin Pathian thulai ril kengtu a lungphum nghet rorelna dik, rorelna fel, Pathian kan zinga a chen ve na tur rorelna kha, rorelna ah chuan in zingah a tel zel si a, a ti a kha. Rorelna chu Pathian ta a ni tih ten Bible ah kan hmu a. Chu rorelna zawka chu chung theologian ho chuan, Greek philosopher ho chuan an la chhuak leh a. Greek mifingtena an Pathian zawn dan kalphung, Pathian an zawn vena an in eh Pathian dinhmuna an thutna chutiang anga an an lo ziah ve lungphumah chuan an rem chho leh ta daih a, chuta tang chuan vawiinnia politics khawvel kan tih hi a lo piang chhuak leh ta a. Chu politics khawvela chuan a lehkhabu hman chu constitution an tia, chu pawh chu Bible duplicate a ni bawk a, ka ti leh ta nih chu. Nizanah khan chu chu kan sawi fiah tawh a. Theology leh constitution hi thil inhne inhne dun thlap a nia. Chu chu Greek mifing tena he Bible a ziaka kan kawl reng sia hi a awmzia an ziah bo thakna a ni ta nih chu. A awmzia dik tak zawk a kha an ziak bo ta thak a, chu ziah bona lehkhabu hmang chuan ram mipuite min enkawl a. Rorelna ah Greek finna hmangin Bible-a rorelna thu la chhuak siin Greek finna hmangin rorelna ah min enkawl a. Chu an rorelna chu Bible chuan rorelna chu Pathian ta a ni a ti lawm lawm a, rorelna ah chuan inzingah a tel zel a ni, rorelna chu Pathian kan hnena a tel ve na a ni a ti lawm lawm a. Chutih lai chuan Greek mifingte chuan Bible in a Pathian a tih hi chu a tel ve lo an tia, secular khawvel an rawn ziak chhuak ta. Chumi ni vang chuan mipuite kha. Pathian dang min siam tir ta a, chu an Pathian siam dan, milim Pathian, leilungah Pathian anpui an insiam ve danna kha a kalphunga kha he democracy kan tih hi a lo ni ta a. Democracy principle ah chuan vote hmangin Pathian kan va insiam thin ta a ni. Chungte chu nizanah khan kan sawi fiah tawh a. Chutiang chuan tuna kan khawvel, kan nunphung, kan Kristianna te, Pathian thu kan lo chai ve thin dan zawng zawng nen khan engkim kha a duplicate vek a lo nia, a lem vek kha a lo ni ta a, a tak ram kha kan lo la thleng pha reng reng lo va. Chumi a nih avang chuan vawinia felna leh felna te, sualna kan tih te, maw, rorel tu tha kan tih te, rorelna dik, rorelna tha kan tih zawng zawng te hi vawiin thleng hian a lem vek kha a lo la nia, a tak a la thleng zo lo fai vek avangin kan nun pawh felna danah te, sualna danah te, rorel thu ah te a za vai khan a lo thiam lo vek a, rorel thu ah, sual thu ah te, fel thu ah te, rorel thu ah te khawvel a thiam loh a hriat tir ang a tih a kha. Vawiin nia chuan kan dinhmun kha a lo ni ta vek a ni tih a kha kan sawi tawh a. Chutih mek lai chuan thil pakhat lo um zui leh deuh hlek tur a awm a, chu chu Sabbath chungchang hi a ni. Vawiin chu hei Sabbath rual kan lo kal khawm a, hetah ngei mai hian Sabbath chungchang hi sawi fiah a ngai ta tlat mai a ni. Genesis kan tlawh chhan thin a, a ni sarih ni chu a ti thianghlim a, a serh a a ti thianghlim ta a, Lalpan a ni sarih ni chu a chawlhsan ta a maw? Ni sarih ni Sabbath chawlhna lo lanna hmasa chu Genesis ah a ni tih te pawh kan sawi fo thin. Mahse chu ni sarih ni Sabbath ah chuan tunge chawl kan tih chuan Pathian a chawl. Mihring te ni lovin chu chu kan hriat hmasa ka ngai ta phawt a. Thil kha hei i a bul rut te kha ka rawn chhawp leh zeuh zeuh dawn a nia. Pathian kha a chawl ta a ni. Mihring ni lovin. Mihring te kha he leilung enkawltu turin Pathianin a siam a. Thil siam zawng zawng ni chin a rawn sawi tawh kha maw Pathian fate lo lan hun nghak hlel takin an thlir a tih a kha. Thil siam zawng zawng te hi zalen takin Pathianin a siam tirh lai ang kha laiah chuan an awm a. Pathian faten an enkawl ta a, engkim mai kha a zalen vek a ni. Mahse bawhchhiatna a lo luh takah khan mihring ama anpuia a siam he leilung chungah thil siam zawng zawng enkawltu tur leh duat taka enkawltu tur Pathianin a a pek A te kha, mihring a lo bawhchhiat tak avang khan thil siam zawng zawng pawh chu bawhchhiatna hnuaiah chuan an luh tak vek avangin vawiinnia thuma hruaia kan ngaihthlak ang khan thil siam zawng zawng te chuan Pathian fate lo lan hun chu nghak lel takin an thlir a ni. Pathian fate kan inti a, vawiinnia Zoramah Pathian fate kan inti vek mai a tua pawh hi a nihna takah chuan Hei sakhaw Kristian ho pawh hianin sermon tlang atang chuan Pathian fate kan ni a an ti zel tho a, mahse thusawi thu ah ih nunphung hrim hrim ah hian Pathian fate hi kan la ni lo alawm, kan kan ni lo a tih hi a rit a eng nge ni a buk a rit zawk a, Pathian fa va intih a kha a zahthlak mi zingah maw chu Pathian fa kha mimal ah khan kan lo la ni reng reng lo vek a. Chu sermon tlang atang chuan Pathian fa nihna kan inchhal vek a. Sermon a sermon tlang atang lo chuan Pathian fa kan ni kan inti leh ngam der lo a. Chutiang chu lo ni leh ta bawk a, chu thil reng reng hi a la inrem fel lo vek a nih chu. Chuan hetah Mosian dan leh thupek chi tinreng a rawn la khawm ta a. A ni sarih ni Sabbath chu i serh i ti thianghlim tur a ni a ti ve leh thung ta a ni. I ti thianghlim tur a tih khan Lalpa pual, Lalpa ni, Lalpa nena inpawlna, Lalpa nena lendunna ni lo thleng leh tur Entirna atan a ni sarih ni kha mihringte kha a serh tir ta, a serh thianghlim tir ta a. Chu mi hunah chuan Lalpa nen an lo inpawl thin tur a ni ta a. Chutah chuan chu a ni serhah chuan enge ni a duh thianghlim em em a, a Leviticus-ah te kha i engloah te khan inchhiar chuan Mosia lehkhabuah khan inchhiar chuan i meichhem te pawh kha phal lo hialin ka hria. Chutiang khawp a serh thianghlim tur, Lalpa nena inpawl nan chauh engkim mai kha hman tur a nia. Mahse chu chu mihring khan a lo tlin reng reng lo a. Amaherawh chu chhinchhiahna a ni. Nakinah Messiah a lo kal ang. Mihringte hi min thuin min rawn siam famkim leh dawn. Chu thua min rawn siam famkim hunah chuan kan Pathian zawka kha a tirte Genesis a mi ang khan kan Pathian zawk kha a chawlhna ah a lut leh tawh dawn a, keini zawka khan leilung pumpui kan enkawl leh tawh dawn a. Chumi lo lang tur entirna a chu a lo ni ta a. Tichuan, vawiinnia Sabbath thuthlungah Pawl chhuahna ramah te kawng hrang hrangah thuthlung tinrengah kan lo hriat dan ang angin hmana Israel faten Palestina rama Lal Isua a lo kal lai hun ang khan an Sabbath lo serh dan ang te, khang ni ang te kan chhut chhuak a, kan zir chhuak ve leh a. Tikhan, vawiinnia khawvel kalphung pangngai ang ni lo khan sakhuana tlangdung atangin Sabbath te pawh kan lo serh ve leh a. Heng zawng zawng hi A tak ram a la thleng ta bik chuang lo va, entirna hun lo thleng tur lo hrilhfiahna lo i lo hriat rengna hmanrua lo ni leh ta a. Chung anga Lalpa tana lo inserh hrang thina te chu Lalpa zawkin he a Lalram kan chawlhna min buatsaih sak hun tur atana puithiam thianghlim leh Levia chi ni tur atana a lo training lawkna a ni tiin kei chuan thu ka rawn sawi thin a. Chu chu Lalpa hnen atanga a hrilhfiahna a hriatfiahna Lalpa thlarau atanga i ka dawn a ni a, chuvang chuan chung thu te chu vawiinah ka sawi thin ta a ni. Vawiinniah hian Sabbath lo serh thin te pawh kha Sabbath serh vawiinnia kan kalpui danah khan chatuan thuthlung a hawlh tlang reng reng lo va. Amaherawh chu he Lalram lo lang tur atana Lalpan min buatsaih leh hmasakna turah Levia chi leh puithiam hna thawk tura serh leh sang leh rorel thuthlung zawng zawng te nena khawih thei tura Lalpan mihringte khawvel mi pumhlum khawvel zirtirna zawng zawng lak atanga a lo serh hran, a lo serh hrian serh thianghlim mihringte kan ni e. Chuvang chuan he Lalram lo thleng tur hi a famkimna zawk tur a ni e tih te pawn ka rawn sawi thin a ni. Chu chu vawiinniah pawh khan kan tiri nawn leh duh a nih chu. Tichuan. Messiah a lo kal ta a, tlantu, anmahni tithianghlimtu tur, anmahni Pathian nena pumkhat nih lehna tur, anmahni thian thianghlima chu amahah chuan an chawlh hmasak phawt a, Lalpa Pathianin a siam thianghlim leh phawt a. Chu mi hnuna kan Pathian zawk a chawlh ve lehna tur thu a chu Lal Isua Krista khan a rawn zirtir ta char char a, mahse chu chu a hun lai khan an lo hrethiam ta lo a, an lo kheng bet ta a. A chhan chu khatih hun laia Farisai te kha, khatih hun laia i Palestina rama an sakhaw kalpui dana kha vawiinnia kan sakhaw kalpui dan tam tak nen hian a lo inang daih tawh a. Chu chu AD zaruk velah Israel fate I lal rorelna dik lo avang te leh Solomona ngei pawh a lal ram thut hmun a rawn rem tirh lai khan chung hun lai chuan finna thu zawng zawng kha khawvel hmun tinah an inpe chhawng ve thin a, an inzir sak tawn thin a. Chung avang chuan Solomona finna pawh khan khawvel kha tih hun laia lal ram zawng zawng kha a deng chhuak a ni. Chung hun lai chuan he Mosia lehkhabu pawh hian Greek ram a thleng hman a nih chu. Chuvang chuan Greek ho, Aristotle te, Plato te, khang ho zawng zawng khan he lehkhabu hi an lo chai tawh thin a. Chung atanga an philosophy nena an rawn ziah chhuah hmang khan Mosia lehkhabu kha chitin rengin an hrilhfiah ve a. Chu chu Israel hnam tlan darh te ho an lo ih Pathianin tlai khaw hnuah AD 200 bawr velah aw BC 200 bawr velah a hruai luh khawm leh lai khan Farisai te ho finna an rawn neih tak a kha chu Mosia lehkhabu leh Greek ho finna inchawhpawlh vek kha a ni tawh a. Tichuan AD e hei Daniela lehkhabu pawh hi a rei tawh mai a, zanga BC zanga bawr vel ami ni awm takin a lang a. Chungah hunah pawh chuan Mosia, aw ka ti, Daniela te pawh kha chu Greek hovina Pathian an zawn vena leh thil siam bul an lo chhui thinna, thil bul an lo zir ve thinna lamah chuan Daniela te pawh kha chu mi finna a i dinhmun sang tak chelh an hun lai rau rauah chuan mi fing bika kha an lo ni phat a ni. Mosia lehkhabu chauh kha an hre lo va, Daniela te khan Greek finna nen khan an zir pawlh vek an chawhpawlh a, chu chu tunlai khawvela kan hriatthiam dan tur chuan chu thil bul zir zirna bing bika chu tunlai khawvelah chuan science kan tih hi a ni. Chuvang chuan Daniela te kha science thiam mi an ni a, chung avang chuan hetah i Pathian an hnena thlarau lama a rawn inpuan khan finna an lo neih belh ta thin a, chung finna an thil zir nasat tawh avang chuan i Babulon lal Nebuchadnezzar-a hnuaiah pawh khan mifing chung chuang an lo ni ta a. Chuvang chuan Nebuchadnezzar-a pawh ina sakei bak nei puka a paih dawn pawhin khang an thil finna leh an hriatna leh Pathian thlarau inpuanna anmahni hnena lo awm nen khan an rinna kha fiah ngam in a lo awm thin a ni. Chu tho chu Lal Isuan tehkhin thuin a rawn sawi leh a, chhang hlawm thum dawi dim Hmeichhia in a lak a dawi dim a, a phul a, a za vai a, a up a tih a tehkhin a kha. Khawvel finna in a thil bul a zir ve na zawng zawng te, finna a zuk hriat chhuah ve te nen khan khang leh he he Bible thu i khawvel finna in a a lo zir chhuah tawh khatianga thil tam tak a lo hai chhuah ve a kha dawi dim nena chhang up a a lo tho ta ang nen khan Lali chuan a rawn tehkhin a nih kha. Chutiang chuan tunlaiah hian i hmana Mifing tena he Rom sawrkhar a lo keh darh tak hnu a, Bible te pawh mihringin kan lo hmuh ve phak theih tura a bu anga siam a lo nih chhoh tan tirh lai khan mipuiin la hmu pha lo mah sela khawvel mifing zir sang te kha i kan peng leh lawk anga Rom sawrkhar hun laia Bishop kan tih te i khang tianga sakhuana a rawngbawlna sang khawih zawng zawnga kha Bible thiam an ni lova. Greek philosopher te vek an nia. Greek philosopher te vek an nia. Chu Greek finna hmang chuan Lal Isua zirtir te Petera te leh a nu Mari tih ang reng te khatiang chi hrang hrang hming khan Greek ramah khan aw Rome sorkarah khan rorelna an khawih tel vek a. Chu chu sakhuana leh rorelna kha an kal kawp a kal kawp ta vek a. Mahse Bible kha Bible thu kha engmah an hre lo. Greek finna vek a ni. Tunlai khawvela kan pastor te hi tlema an changkan deuh hlekna chu Bible chhiar tur kan neih tak avangin Bible tlawh chhanin kha Greek finna tho khan an ziak chhuak tha leh a, theology kan tihna hi kan tih hi a ni ta. Chu theology tunlai theology bika hi chu Rome sawrkar laia pa an bishop tena Pathian thu an hman dan ang lo khan Heta mite hi chuan Bible chang an hmang ve bawk a. Bible chang zel an rawn tlawh chhan a, thu an sawi pawn Pathian thu an sawi pawn Bible chang hlir an tlawh chhan. Mahse Greek finna hmanga an hrilhfiahna a formula a kha an hmang hman vek a nih tak avangin Pathian thutak kha hriatchhuah theihin a awm ta lo nih chu. Kan thluakah hian kan hriatna hmasa zawng zawngah khan tuh vek a ni ta nih chu. Chutih lai chuan hei Kristianna kha Rome sorkar a lo keh darh hnuah a lo kal zel a, Ellen G. White kan tih te pawh Seventh Day ho chuan an hre em em, an lo chhuak ta a. Chung atang chuan Sabbath chungchang an rawn buaipui leh ta a. Mahse, ni te ti danglam a, hun bi te rawn tih danglamna, Pathianin hun bi a ruat te rawn khawih danglam tura a mi hman reng reng chu sakhaw mi an ni lova, Roreltute a zel an ni tih hi kan lo hre miah lo. Sakhaw mitena an khawih danglam amaw kan tia sakhuana tlangah kan intawng ta vak vak thin a nih chu. Nimin piah mai khan ni 14 em ni holiday ah an rawn puang a. Chu chu Central lamah khutah Vairamah an Hindu puithiam ten kha ni kha holiday ni turin an rawn puang miah lo. Central Government, Central Sorkar in a ni rawn puang. Vawiin Sunday a kan inkhawm thin te hi Sunday ni ser a puangtu chu Sorkar alawm. Sorkar in Sunday ah kha chuan chawlh a puang tlat a, chu chu Christian ten Pathian biakna ni an hmang leh ta a. Sakhuana atangin eng ni mah a khawih danglam theih loh. Mahse sakhuana a mi hi kan indo thin. Diabola tactic vek a nia heng zawng zawng hi. Sabbath hi kan serh duh a nih chuan rorelna atangin Sabbath serh hi puan tir a ngai. Sorkarin a puan loh chuan Sabbath a serh tak tak theih loh. Vawiinniah phei chuan hei tunlaiah kan Sabbath serh dan te phei chu a danglam tawh em em a. I Kan inkhawm a, engkim kan ti a. Hun bul tirah Sabbath serh thu Mosian a pek lai chuan inkhawm pawh a ni lo. Mahni inah theuh an tawm thap mai a Pathian chibai bukna Pathian nena inpawlna hun tur kha a ni tawp mai a. Khatiang kha a nia, hun bul reng reng, thil bul reng renga hi zir chhuah a lo ngai thin ta a. Amaherawhchu, heng zawng zawngah hian sakhuana atanga thil kan lo tih ve zawng zawnga hi a ruat lawktu leh a tir te a hun bi lo remkhawmtu a chu kan Pathian tho a ni a. Chu chu Lal Isua Krista khan leiah lo kal lai khan tehkhin thuin a rawn sawi ta chat chat a. Vawiin nia Zentel te tih enna kan tih, chanchin tha khawngaihna chanchin tha kan ti a, Diabola rawngbawlna ah nizana kan thusawiina ah phei chuan Kristianna chuan Diabola rawng a bawl tih tih thlengin kan sawi a ni. Hmanni ah pawh chutiang chuan ka sawi tawh. A chhan chu a dik tlat a, Bible zirtirna atang chuan Kristianna hi Diabola rawngbawlna vek a la nia. Chumi ni vang chuan vawiin nia kan thil lo tih ve tawh zawng zawnga hi chu hun biruat chhung atan amah kan Lal Isua Krista ngei pawh lei a lo kal lai a, hun then hrang hrang a rawn sawiah khan hun biruat chhung atana kan awm dan tur a lo rel fel sa kha a ni ta tlat mai nih chu. Chuvang chuan vawiin niah hian indo tur kha kan lo ni miah lo tih te hi I hre ta ila. Hun biruat chhung atana kan khawsak dan tur, Zentel te ni a lo nih chhunga mihring te kan lo khawsak dan tur, Pathian rawng kan lo bawl ve dan tur tawk leka pawh kha ramri khamtu kha kan Pathian kha a lo ni reng a nih chu. Chumi ni vang chuan kei chuan A pawl zawngin emaw, a sakhuana zawngin emaw, tumah, eng sakhua mah, eng pawl mah, Sabbath pawh ni rawh se, Zero pawh ni rawh se, Press pawh ni rawh se, Baptist pawh ni rawh se, UPC pawh ni rawh se, a sakhuana zawn ngawr ngawr atanga an pawl awmna ang khan tumah hi kei chuan ka sawisel ve thiang lo va. Chu chu i kan chhungkaw nunah khan ka pa in Paul-ah tumah sawisel loh tur tih kha Paul bik, Paul tha bik an awm lo mahse Lalpan kan awm ve na tura min pek angah tha taka awm mai tur. Eng Paul mah hi sawisel tur a ni lo a, rawngbâwl tura an koh che chuan i kal mai tur a ni. Eng Paul mah kha serh hran an ni lo. Aw ka ti, i i va serh i va va eng lo loh tur a ni lo tih hi kan nunah hian a lo tuh tuh ve sa hrim hrim a. Tlai khaw hnuah chung thu chung thute chu kan han zir chhuak ve ta a, Lalpa thlarau hruaina in Chuvang chuan hun biruat chhung atana Kohhran pawl kan tih zawng zawng te, thuthlung ramah pawh ni se thuthlung he ti lam mi tena a thuthlung an an zawlpui loh an va indo thin te, heng zawng zawngah hian kan do a chu Lalpa ni. Chu chu kan hre tlat lo a nih chu. A chhan chu kha hun chhung, kha mi hun period a awm dan tur lo rel feltu tawh a kha kan Pathian a ni tlat. Chuvang chuan sakhaw pawl dang kan va sawisel reng reng hian kan sawisela chu kan Lalpa ni tlat a tawpah chuan. Amaherawh chu tunah erawh chuan hun bi a lo kim ta a, Lalpa hun bi ruat ang zelin khang sakhuana ah te, ni serh thu ah te kan lo tlan ve lawp lawp na kha Vawinia hian a mal khaiin a tu amah kha ka va sawisel a ni lo va, amaherawh chu a hlawm hlawkin sakhua zawng zawng a kha, sakhuana kan lo kalna dan zawng zawng a kha hun period a lo kim tak avangin chhinchhiahna leh khawvela thil inher dan tur khang zawng zawng te Lalpan a lo ruat lawk tawh a lo sawi lawk tawh kha a famkimna a lo thlen chhoh tak avangin chumi atanga kan pakai lehna tur chu Lalram a ni tawh a, rorelna ah amah pawh kan hnehna a rawn chen vena tur Chu mi hunah chuan kan thawh rimna zawng zawng kan kalsan anga, amah zawkin min rawn siam famkim hmasak phawtna tur, chutah chuan kan Sabbath phawt dawn tih a kha ka rawn sawi ta a nih chu. Kum thum leh a chanve kan Sabbath ang. Sabbath tak tak kha kan lut dawn a hnam hian chu chu rorelna atanga ken kawh tur a lo ni ta. A hma zawnga kha chu inbuatsaihna hun keimahnia kha Lalpa Isua Krista min tlantu a kha amah chauh hi kan Pathian a ni tih Kan thluakah kan hriatna zawng zawngah min tuh nghehna turin hun biruat atan sakhuana kha kan lo kalpui mai chauh a ni tih te hi kan hriat a ngai ta a ni tunah chuan. Chuvang chuan tunah chuan kan Pathian a hi a chawlhnaah a luh leh hmain keimahni hnam hi min enkawl hmasa phawt ang a, a thlan a hnam thlan a voh bik Israel nihna dik takah Pathian thinlunga Israela Jakob-a an ti tawh lo ang che, Israel-a an ti tawh zawk ang che a tih Israel-a kha Pathian fa tihna mai a nia. Thuthlung thar hei Johana lehkha thawnah te amah Lal Isua Krista ngei pawn chanchin tha bu-ah Johana-na rawn ziah ziah chhawnah khan Pathian fa kan nihna min rawn hriattir a nih kha. Pathian fa tih chu Israel-a tih nen a inang reng, a danglam lo. Thil thuhmun a ni. A hawrawp leh a thumal rawn rik dana kha a danglam tak avangin, Thil dang sawina amaw kan ti ta tlat a. Pathian fa nihna tak tak chu Israela nihna ah min rawn siam famkim tawh dawn. Chu min siam famkimna tura chu rorelna atang lo chuan engmah a tih theih loh. Vawinia Sabbath kan serhna zawng zawng te Kohhranah, hei Paul ho Kohhran pawh an ni tho, an inlak fek fawnna leh an kulmukna zawng zawng hian a chhan dam zo lo va, chuvang chuan thlan mual te pawh kan la chei thin a ni lo a mi? Chu chuan a proof a ni. He kan sawi ram ah hi chuan Pathian thinlungah a ruahman dan thihna awm tawh lohna Eden huanah khan thihna awm reng reng tur a ni lo va, Pathian an thi thei ngai hleinem. Pathianin a anpui a siam mihring te kha thi turin a tirah a siam lo. Bawhchhiatna avanga thihna lo lut a nih kha. Chu chu a inziak kuau a, kan chhiar kan chhiar a. Chu bawhchhiatna atanga min tlan chhuak leh tur chuan Isua Krista a lo kal a, kan thih ai zawng zawng a rawn thih a, thisenin min lei a, kan ai zawng zawng a rawn awh fel a, thih tawh lohna ramah khan min hruai luh leh a tum a. Chu mi thih tawh lohna ram, Pathian anpui a, Pathianin a tira a ruahmanna, Pathian thinlung a awm a kha a lo famkim tawhna turin Vawiinniah hian a thu min kawl tir ta a, kan thluakah kan baihat vek seng lo va, kan hre vek seng lo. Mihring hriatna zawng zawnga hi Lalpa zawkin a khar khip tlat avangin kan thluak pawh hi a lo chak ta lo va. Chuvang chuanin kan inzirna atan lehkhabu min ziak sak ta a, chu lehkhabu ziak sak Vantirhkohte leh Zawlneite kal tlanga a thu a lo puan thin Awmkhawmna lehkhabu a chu vawiinnia kan hnamfa hian kan lo kawl ta a, tichuan chu lehkhabu atanga en mil zelin ama thlarau nen a ropuina lo lang tur nen aman min siam famkim phawt anga chutah chuan thu a a siam mihringte kha kan lo lang chhuak tawh dawn a nih chu maw? Thu ngawta a siam mihring ate kha kan lo lang chhuak tawh dawn. Hmanah Adama te kha chu lei a hlumin a siam ta a. Chumi thlah kal zel atang chuan tunah bawhchhiatna atangin Krista tlanna thisen avangin chu ram lut leh tur chuan min rawn tlan ta a. Vawiinnia kan nihna ang ang hian chu ram chu luah tlak kan la ni lo va, kan nihna pawh chu hring hriatna hi chuan eng emaw chen a zu hre thin. Chu mi ngai chuan hla te pawh kan phuah a, Kan hla sak thin zawng zawng ram ngaih hla te, Pathian chawimawina hla te chu hriatna atang chuan thlarau pawl harin kan awm a, hla chi tin reng a lo chhuak ta a, kan sa thin. Sermon chi hrang hrang a lo chhuak a, kan sawi bawk thin. Mahse chung zawng zawng chuan keimahnia thu kan khawl khawm a, min khawl khawm tir a chung atang chuan chung thu min khawl khawm tir chu a takin vawiinniah hian a hman theih loh vek tih hi chu mahni theuh hi a hrechiangtu chu kan niin ka hria. Kan Bible chang chhiar a nun dan tur tha a sawi te hi a tak takin kan zawh lo tih hi mahni theuh hi a inhrechiangtu theuh chu kan niin ka hria. Mahse, kan tia khawvelah kan cheng a, kan tia kan insawi rem zel a. Tichuan keimahni chanvo, keimahni nihna dinhmun, Pathian thu kan lo zawm theih loh lai tak dinhmuna kha Felfai deuhin khawvel nihphung nen khan kan sawi mam zel a, mahni chu thiam kan inchantir ta a, midang erawh chu thiam chan thiam kan chantir leh chuang lo a. Chutiang zel chu a ni sakhuana chu. Amaherawh chu chu Lalram a chu rorelna atanga lo ding chhuak tur a ni a, ram reng reng chu rorelna atangin a lo ding chhuak thin. Hnam pawh rorelna atangin a lo piang chhuak thin. Rorelna atanga lo piang chhuak tur a ni. Vawiinniah hian khawvel chhiar danah chuan Mizo te hi maw? Keimahni chuan Mizo hnam kan tih kan inti a, Zo hnahthlak kan inti a tiraw? Mahse khawvel chhiar danah leh kan Pathianin Bible atanga kan zuk en chat chat a, van lamin a min chhiar danah chuan hnam tak tak kan la ni lo. Hnam thar ni tura a buatsaih te chauh kan la ni. Khawvel chhiar danah erawh chuan sangkhat zakua 72 atang khan hnam kan ni ve chauh. District Council hun kha hun lai khan Assamese kan ni daih. Chutih lai chuan keimahni inhriat danah chuan Zofa te kan intia keimahni ah chuan. Mahse khawvel leilung chhiar danah chuan District Council kan nih lai khan Assamese kan ni reng. Assamese zinga hnam peng chi khat chauh kha kan ni. Chu chu District Council ina a puan dan a nih chu. Union Territory nihna min rawn pe, UT nihna min rawn pek chiah khan hnam angin kan rawn piang chhuak ve chiah a, chu chu naupang te angin tikhan hnam naupang tak kan lo ni ve tan chauh khawvel chhiar danah pawh. Chung tiang te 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 pawh chu kan hriat a ngai a. Tichuan UT kan nih atang khan van lam pawhin hnamah min rawn pawm ve ta a, hnam kan nihna angin tikhan kan lo kal chho tan ve takah khan Pathian thukawltu kan ni daih tawh a. UT kan nih lai khan kan hnam pumpui hi Kristian kan ni vek tawh, Lal Isua ringtu kan ni vek tawh a. Sermon tam tak Sunday School nen, Beirual thupui nen, engkim khawmpui te nen kan ti lui lui tawh. Bible pawh Holy Bible, Genesis atanga thupuan thleng kan kawl. Mahse kan nihna kha kan lo hre lo va. Chutih lai hun chu a nia, Pastor Chhawna'n Arpa A lo a lo lu a lo kal a, arpa lianpui a khuang duh lo a, a kal tlang ta nguk nguk a tih a kha. Arpa khuang duh lo term kha UT hun chhung kha a ni ta a. A khuan duh tak lo avangin politics ram atangin kan hnam chuan a hun tawpah 1986 ah India sorkar nen inremna kan zuk ziah luh chiah khan kan Mizo Mizona pawh a chu Zo hnam anga kan lo pian chhuahna pawh chu kan cancel leh ta a. Tichuan Indian nihna pumhlumah kan inziak lut leh ta a ni. Tichuan an Pathian pawh kan Pathian a lo ni ve leh ta a. I kalna apiangah ka zui ang che, i Pathian chu ka Pathian a ni ang tiin inremna kan zuk ziahpui ta a ni. 1986 ah. Chutih lai chuan an nin sum leh pai an rawn hma theh a, sum leh pai hmangin development an tia, a chhan chu Indian kan nih tawh avangin India khanin a ram kha develop tak tak kha a duh a, tichuan development sum kha a lo lut tam ta. Keini lah chuan kan lo inchuh ta huam huam a, tangka sum ringawt mai kha kan lo ngaihven ta a. Fapa tlan bo kawngah chuan kan tlan ta a, Petera lehkhathawnah kan hmuh ang khan nangni zawng tangka leh rangka chaka tlan in ni lova, Beram no hmel hem lo anga thisen thianghlima Krista thisen a tlan in ni a tih ngawih ngawih lai khan tangka leh rangka chak zawkin kan intlan tir ta a, ka pa ka rochan ai mi pe rawh tih ang hrim khan kha sum leh pai in um siaknaah khan kan tlan ta a, chu chu i an Pathian thil tih theihna kha a nia. Isai lehkhabu ah hian ngun taka kan zir chuan tangka te, heng sum, vawinia pawisa kan tih te zawng zawng hi an milim Pathian malsawmna leh thil tih theihna, an thil tih theihna hmanrua kha a ni tih Isaia lehkhabu ah fiah takin a inziak a ni. An Pathian te chu an kutah te an keng a, chung chu an thil tih theihna a ni a a ti a. Tangka leh rangkachak a siam maw? Chung ho chu vawinia hian India ram sum kan dawn zawng zawng a hi rangkachak deposit atanga siam vek a nia. Chu deposit a neih aia sang chu a hlutna aia sang chu India in tangka note pakhat mah a siam belh thei lo. Rangkachak atang zelin chu rangkachak milim chibai buk chuan alawm vawinia chu thil tih theihna hmanrua chu tangka hi a lo ni ta a, pawisa kan tih a hi. Chu mi chu alawm, chu mi rawng chu alawm kan bawl a, chu mi salah chuan alawm kan tan a, kan intlan siak tak luih luih. Lalpa zawk chuan ram tiam, amah ina min siam famkimna tur min tiam lai mekin chu mi lehkhabu kawltu kan nia, chu min siam famkimna tur thu a, chu mi lal, chu mi ram lal a chu Lalpa tia ko reng kan ni bawk sia. Mahse India kha kan insiam tir ta a, Zunte inu, Zunte inu khan engtin nge tih kha? Aw. Aw aw kha kha ka tiak ang deuh khan India India zawk kha kan insiam tir ta a, min siam ta vawiin nia chuan ṭahna ruamah min hruai lut ta a ni. Tangka sum kan inchuh a, Tunah phei chuanin mipui chanvo zawng zawng hi hetiah hian a lu bawrah hian a tham ral ta vek a. Kha mahni lawk khan MR ho pawn ban leh tak nual kha pawisa nei tawh si lo a Mizoramin. Puk chawp tak meuh a budget a han siam a, ui an budget te kha turu nia aw, a sang a nia mahse a awm pawisa kha a awm chuang reng reng lo, dawt thu vekin min bum a. Mipui hmuah sum tam tak awm angin an rawn sawi a. Mahse, awm reng reng lo, MR te pawn ban leh tawh tunah hian. Chutiang chu kan ni, ṭahna ruamah hlir alawm min hruai luh. Chutih lai mek chuan kha India Hindu Pathian pawh ka Pathian i ni, i kalna apiangah ka zui ang che, i rawng ka bawl zel ang rinawm takin tiin India Pathian chu kan Pathian nihna kan pe ta vek ta a, chumi atang chuan Lalpa zawkin a thukawltu hnam awmchhun kan nih avangin min lak chhuah leh a tum ta a. Tichuan min lak chhuah te te phawt loh chuan min siam famkim thei si lo va. Khawvel kalphung atang khan min la chhuak tha leh ang a, chu chu rorelna atangin a ni. Rorelna atang zelin, rorelna ah chuan inzingah a tel zel si a, rorelna chu Pathian ta a ni a tih. Ama rorel dan kalphung min ziaksak min rawn pek tak a hi, a thu min hnutchhiah hmang khan rorelna khawl a lo ding ang a, rorelna ah chuan hnam a lo piang thin. Ram a lo piang bawk thin. Rorelna tel lovin hnam a piang thei lo, ram pawh a piang thei lo. Hmanah khan Mizo Lalte hun lai khan Chanchin tha kan hriat hma khan eng hnam ber nge kan nih ka hre lo. A hming ber a kha maw? Ziaktuten an ziak dan hi dang si a, British ho in Kuki, Kuki tiin kan za vai khan min rawn dah vek. Mahse keimahni khan eng hnam nge kan intih ka hre lo, kang hun lai khan. Tichuan British ho an lo kal a tikhan a kal a kal a Lusei tih kan lo ni leh ta chumi hnuah Mizo Union te a lo piang chho zel a chutah chuan Mizo nihna Mizo hnam kan lo ni ta ringawt a kan kan inphuah ber zel a nih chu. Chumi kan inphuahna pawh chu rorelna atang zelin sorkar atang zel a lo piang chhuak zel a ni. NGO tangin a piang chhuak lo a, Kohhran, tuna Pawl Kohhran kan tih atang hian a piang chhuak miah lo. Thil reng reng a taka a rawn inhun luh thinna chu rorelna a ni. Sorkar rorelna a ni. Chu chu Mizote hian kan thluakah hian kan hrethiam ta tlat lo mai nih chu. Tichuan he Bible chhung hi Genesis atanga thupuan thleng kan zir chuan rorelna thu vek, lalram vek, kingdom vek, hnam te chungah Pathianin rorel dan tur a pek chumi anga in enkawlna chu, chu chu Kingdom an tia Lalram a nia. Chu mi Lalram chanchin vek chu a ni Bible hi thupuanah pawh a ni vek. Lalram vek a ni. Chu chu Lalram ni lo angin sakhuana, Greek mifing ten sakhuana min rawn hrilh, min rawn ziah chhuah, min rawn hrilhfiah tak vek avangin sakhua maw kan ti ta vek a, sakhua, sakhuana khan kan intlansiak ta a ni. Engkim siam thatna te, engkim rem dik leh vek turin Bible zirtirna te i rem fel leh vek tur chuan sakhuana atang ni lovin rorelna atangin a lo kal tur a ni. Sabbath hi kan serh dawn a nih pawhin rorelna atanga serh chu rorelna atanga Pathian thu an rawn hman chuan a petu kha dan petu leh kha Sabbath serh chungchang petu a kha Ziak a min kawltirtu kha kan Pathian a nia, chu thu a chu rorelna atanga rawn hman a nih chuan mipuiin an lo zawm mai thin a, chuti a nih chuan Pathian nen an inzawm tihna a nih chu. Rorelna atanga nih loh chuan sakhuana atang ringawt a, ni serbi te kan lo chhiar hi chuan sakhuana chungah hian rorelna ti hian a awm a, sakhuana aiin rorelna a lal zawk a nia aw. Chu mi rorelna chuan Pathian nen min dai dan tlat a, Pathian thu leh mihringte kha kan inzawm thei lo va. Chuvang chuan kan ngaihdanin nia kan hriat anga kan lo inserh thianghlim te mai mai kha ania. Mahse he rorelna atanga thu lo kala kha kan zawm bawk sia. Chu mi zawmna hnuai atang chuan Pathian thu kha dik takin tuman a zawm theih ta lo nih chu. Pathian leh sum rawng inbawl kawp thei lo ang te tih kha Lali chuan in felna in Farisaite felna a khum loh chuan Pathian lalram in lut tawp lo ang te tih kha ania. Chuvang chuan sakhuana a mi reng reng hi chu a eng amah hi a tling lo fai vek tih kha vawinia chuan kan rawn sawi chu a ni ta a. Amaherawh chu kan Lalpa zawkina a thisena a lei chhuah a rawn khul chiah kha chu Lalram leh chu Lalram khua leh tuite chu an nih tak avangin chu chu thupuanah a rawn confirm ta a ni. A nihna a rawn puang chhuak ta a ni. Rorelna khawl thar ama lalna chiah a lo a lo pian hunah khan chung mite chu a ni a thisena a tlan te a tih tak chiah kha a ni ta a ni. A tirah chuan khawvel pumpui leilung mihring zawng zawng min tlanna thu a rawn tlang au pui a, tumah in rorelna atangin chu a tlanna thu a chu an zawm ta lo va. Sakhuana in an kalpui ta vek a, nunphung zawng zawng kha rorelna atangin an duh duhin an sik sawi danglam vek bawk sia. Chumi ah chuan kan Pathian a lawm ta lo va. Thupuanah Kohhran ho lehkha thawnna a tawp ber Laodikei Kohhran tih kha. Laodikei tih chu Laos, Lao, chu chu mipui sorkar, mipui rorelna tihna a ni. Laodikei Kohhran chu mipui rorelna hun chhunga Kohhran ho tihna a nia. Chu chu democracy kan tih hi a nia. Democracy hnuaia Kohhran ho a kha a nia. Chung zawng zawnga chu sangkhat zakua eh 20 bawr velah, 30 bawr velah khan a ka ata a chhak chhuah tawh dawn avang khan chumi hma lawk chuan Mi ngote hmangin he hnam hi chanchin tha min rawn pe leh ta a. Laodikei Kohhran, Kohhran hnuhnung ber hnu lama hun tla zep, Daniela te pawn hun tla zep an rawn sawi chiah kha, thupuanah pawh hun tla zep a rawn lang a, chu mi hun tla zep chiah chu tuna he hnam buatsaia kan awm hun chhung hi a ni ta a, mahse Laodikei Kohhran ho hrin chhuah kha kan ni ta a nih chu. Chuvang chuan an kal dan leh an tih dan zawng zawnga kha a dik ber amaw kan tih tak avanga an hnung zui ta zel kha kan ni ta. Mahse Lalpa chuan chutih chhung zawng chuan a mit a chhing a. Laodikei kohhran hrinchhuah kan nih avangin fatak roluahtu tur chu a lo puitlin hma chuan Bawihnu leh a fapa ina an enkawlna hnuaiah min dah tho tho ta a nih chu. He Christianity leh politics khawvelina a enkawlna hnuaiah he hnam hi kan awm rih ta a. Fapa tlanbo kawngah 1986 ah kan tlan a, India nen kan in kan in kan inzawm ta a, India Pathian pawh i Pathian a ni tih tawmpui vekna rorelna atangin kan kal ta a. Tunah erawh chuan aman min lak hran a tum a, chu chu Lal Isua'n fapa fapa tlanbo kir lehna thu a rawn sawi te khang ho zawng zawnga kha a lo ni ta a, a inhriat chhuah veleh ka pa inah ka kal anga tiin I khami hunah khan tunah kan ding a, chu kan kir lehna tur, kan Pathian hnena kan kir leh theihna tur thu kan kawng zawh lai, kan kawng zawh tur tak thu a chu vawinia kan rawn sawifiah thin hi a ni ta a. Chuvang chuan Laodikei Kohhran ina a hrinchhuah ni mah ila, tuna Mizo fate hi chu kan hun bia hi hun tlazep thar lo lang leh zeuh a kha a ni a, thuthup hun kha a nia. Chu thuthup A nih tlat avang chuan kan zawlneite pawhin i min chhin hnan tlat tia an lo sawi a kha. Chu chhin hnan tlatna ruamah chuan kan lo awm rih a. Vawinia chuan chu chhawl chhinna chu hawn a lo nih tak zel avangin chung chungchanga chu fiah tak takin kan rawn sawi ta a. Sakhuana tlangdung atang chuan i Hriatthiam a lo har ta thin a, amaherawh chu hei kan Pathian program a ni a, ni hnuhnunga thil lo thleng ngei tura kha ruat sa a nih tawh avangin a lo thleng ngei dawn a, chumi ni avang chuan keini Zofate hi tun hma hun zawng zawngah khan kan lo kal dawnah khan a tumah kha inteh tawh lo vang u maw? Laodikei Kohhran hrinchhuah vek kan nia, Seventh Day Adventist pawh ni rawh se, Laodikei Kohhran hrinchhuah vek tho a ni. Sakhuana reng reng chu Laodikei Kohhran hrinchhuah vek. Tunlaia modern Christianity kan tih, tunlai bika Christianity a kal dan zawng zawng hi Laodikei Kohhran hrinchhuah vek a ni. Chuvang chuan tumah kha kan fel lo. Chuvang chuan engtin nge thupuanah khan a tih? I saruak zahmawh chu a lan loh nan puan var a kawh hmuh a. I mit, mit del si hmu thei nia inhria kha maw? Nang saruak mit del, i mit a lo var theih nan mitna hlo ka hnena mi lei rawh te rawn tih kawlh kawlh a kha maw? Kha mi thuchah a tho kha vawiin nia kan mamawh chu a ni. A chhan chu an fahrin tho kha kan nih vang a nia. Chuvang chuan kan hmuh leh kan hriat dan ang thin a kha a lo ni tawh miah lo. Lalpa hnena mi mit, mit thar Hmuh theihna, hmuh fiahna tur mit thar, hriatna tur beng thar leh Krista thisena silfai, sukfai, puan var, chu chu hmangaihna a ni maw? Puan var a tih chuan hmangaihna, thisena sukfai, beramlo thisena silfai a tih a reng reng a chu. Chu chu hmangaihna hi a ni a. Hei hi ka thuthlung thar a ni. Inhnena ka thuthlung thar chu a ni. Hei hi inhnena ka thupek thar, thupek thar ka pek che u hi. Lo inhmangaih rawh u. Keiin ka hmangaih che u ang hian lo inhmangaih rawh u, a ti ta a. Sakhuana tlangdungah chuan tu pawh hi indona khawvelah kan lo awm a, kan sakhuana kan Pathian biak dan kalphungah kan indo a, media ah, TV ah ni se hun tawp khar nan indo thin kan nih zia tih lantir nan nikumah te khan i kan pastor chi hrang hrang te khan rawn inhnial vel a nih kha tiraw TV ah an rawn inbei tawn vel a, TV ah khan thlir theihin an rawn inbei ta a ni. Nikumah te khan chu sakhuana reng reng chu mahni tih dan tha ber nia hriat vekna Bible chang hmang tho siin indona khawvelah kan lo awm zia kha a takin a rawn in print chhuak ta nikumah khan sakhuana hun bi a tawp ta Lalram luh a hun ta tih rawn intarlanna pakhat a lo ni leh ta nih chu. Chuvang chuan vawiin ni ah chuan engkim siam that hun a lo thlen hma loh chuan vanin a ni chu a kawl rih tur a ni a, a ti a kha Tirhkote thil tih ah. Chu siam thatna hun lo thleng tur a chu siam thatna chu sorkar atang bawkin a lo thleng thin. Nunphung khawih danglamtu chu sakhuana a ni lo. Sakhuana chuan tlem te a khawih danglam. Kan habit thenkhat a kha. Min thlak danglam tir mai mai. Nunphung tak tak, nunzia khawsak dan zawng zawng a kha engmah a rawn thlak danglam lo. Sakhuana in amaherawh chu thu kan kawl kha zirtirna thu kha kan kawl a, kan vawng thin. Mahse nunphung a khawih danglam lo. Covid 19 lai khan engkim hi a rawn in print chhuak a, a lang fiah em em a ni. Sakhuana te chu kan han lak urh sun teh lul nen khan tiraw. Engtin nge kan tih kha fak hlah te khan mei leh tui lianin min dang ve min dang mahse min min hual vel mahse min dang zo lo kan tia kan lam a tiraw. Thihna te hlau tawp lo turin kan nunna thuh ruk a ni kan tia. Kan lampui a kan ri luai luai nuam kan tia tiraw. Mahse Covid 19 a lo lang a engtin nge kan awm tak. Khawnge thihna hlau lo kha. Khawnge a dan zawh loh Pathian mi khan awm tak. Inchhungah an tawm im vek. Engkim hi Covid 19 ah khan Kha kha kan ram darthlalang a nih kha. Khawvel darthlalang atan Lalpan a rawn hun chhuah a nih kha. Kha aia nasa zawk kha a lo lang leh dawn. Kan nunna fiahna tak tak te a lo la lang chho zel dawn. Chuvang chuan vawiin niah chuan sakhuana hi i kalsan tawh ang u. Lalramah i lut ang u. Lalram zirtirnaah Lali chuan rorel dan tur engkim min hrilh vek. Rorelna fel zawng rawh u. In kut te chu silfai rawh u a ti. In kut te chu thisen chhuahna in a khat si a, Zawlnei Isai lehkhabuah kan hmu vek alawm. Engatinge kan kut chu thisen chhuahna a khah? Tual ka va that em ni? That nang. Ngah nge, ngahse, mahse ngatinge Zawlnei ten, Bible a Zawlnei ten hun lo thleng tura chu hnam awm dan phung an lo hmuh lawk a, In kut te chu thisen chhuahna in a khat engatinge an lo tih mai. Vawiinnia Kristianna hi kut bawlhhlawh thisen chhuahna kut tiin Bible in min puang ta nih chu. Engvang nge kan kut hmangin milem Pathian dang kan va insiam a, chuvang chuan kan thi thin alawm. Kan thihna tur Pathian kan insiam alawm. Chu chu democracy Laodikei kohhranin a rawn ziah chhuah kha nia. In kut te silfai rawh u a ti ta. Vawiin chuan kut silfai hun a ni tawh. Rorelna fel zawng rawh u. Rorelna fel chu government a ni, sorkar thar, sorkar rorelna dik Lalpan min pek ang kha zawng rawh u a ti alawm. Amah Lal Isua ngei pawn a tih kha Farisai te hnenah maw an fel zia pawh kha an tih that zia pawh kha a hmu vek a hmuh kan bik lo. Pudina te Muhuri te Zira te nen lam sawmah pakhat in pe ti ta ni. A nih leh vawiinnia hian Mizo chuan Pudina, Muhuri, Zira kan tih ang hi kan Mizo chawhmeh kalphungah chuan Bahkhawr, Pardi, maw Lengser kan tih ang vel hi an ni ta. Lengser te Bahkhawr te Pardi te nen sawma pakhat i pe ve ngai em? Sawma pakhat kan pe kan tih hian a te neuh neuh te nen khan kan pe ngai em? Khatih hun lai Farisai te kha chuan a te neuh neuh nen khan ni thum danah sawma pakhat an pe thin. An turu nia aw. A inserh thianghlim lutuk sakhuana kawngah chuan. Khati khawp khan an Pathian tan an inserh hrang a. Khawlai an kal pawhin hmeichhia an hmuh dawn pawhin ti hian maw an mitin ngaihchakna thinlung nen hmeichhe hmeltha a lo hmuh palh khan a mit a la palh ang tih an hlau a, ngaihchakna thinlung kher pawh a ni lo mahse kha ngaihtuahna kha mitina A thil hmuhah khan an fimkhur a, mitina a thil hmuhah pawh khan Farisai te an fimkhur em em a, chuvang chuan puan pan tein an hmai te an tuam thin ti lai hian tiang chuan kawt lai an kal pawn an kal thin. Chutiang khawp chuan sakhuanah khan an fek fawn a, chawlhkar khatah ni thum chaw an nghei bawk thin a. Vawiinah hian Pathian dan kan tia kan Sabbath serhna kawngah te hian Sabbath kan serh rau rau nih chuan Farisai ten an tih danah pawh khan chawlhkar khatah ni thum te chaw kan nghei em? Farisai te felna kha kan khum em? Ka tih hun lai an felna kha vawiin niah hian a thlen pawh kan thleng pha hauh lo a nih chu. Chungte chu thinlung positive taka ngaihthlak tur a ni vawiin nia kan thusawi hi chu. Kalsan tur zawng zawng kalsan a hun a, saruak, Lalpan saruakin, khawvel mithmuhah saruakin, ama mithmuhah kan lo saruak zia kha min hriattir a duh a, chuta tang chuan puan var min sintir a tum alawm. Beram no thisen a suk fai puan var a kha, chu chu min min sintir a, a Lalramah a chawlhnaah kan luh theihna tura keini min chawlhtir phawt a tum a, tah chuan aman min cheimawi dawn, min siam famkim dawn. Mo nei mo chu a pasal a lo lan hmain mo tura kha chu incheina room ah an luhpui a, uluk takin inchei thiam ten an chei thin. Chutianga an chei thin ang chuan he hnam fate hi Lalpan a thlarauin a thlarau uapna hnuaiah mupui pathla pahnih thla pahnih Zan hnuaiah khan maw? Khami hnuaiah khan a ropuina nen kan taksa ka he kan taksa kan vun zawng zawng te thih theihna te kan lo kawl tawh a kha, khang thih theihna te kha min lak bo sak ang a. Chutiang chuan min chei mawi hmasa thaw hmasa dawn a, mo a pasal ela a inchei peih diam ang khan min chei hmasa phawt dawn a. Chumi hun chuan kan hnathawh phung zawng zawng te kan chawlh san ang a, amahin min siam dawn a, min siam famkim dawn a, chu chu thu maia a siam mihring a te kha kan lo lang chhuak tawh dawn zawk a nih chu maw? Thu a siam mihring a te kha chu mi min siam famkim hnuah chuan kan Pathian zawk a kha a Sabbath leh daih dawn a, a chawlhna ah a lut leh tawh dawn a, Lal Isua pawn a rawn sawi kha. Chutiang ang a ti a hmuh chuan A neih zawng zawng chunga hotu ah a siam ang a ti a kha. Neih zawng zawng khawvel leilung zawng zawng a din a te, a mihring siam zawng zawng a te pawh kha chung zawng zawnga hotu a siam tur chu he hnam hi a lo ni ta a, he leilung chunga rorel tur, thuneihna kawl leh tu tur, Eden huana thuneihna kan hloh tak zawng zawng neih let lehna tur, chu chu Krista in a thisen in Kraws ah khan min lei sak leh tawh a, Pa lung a awi tawh a, chumi luah tur chuan kan luh a hun tawh a, hnam siamin kan awm tawh a, Pathian thu ah kawng engkimah kan duh ber chu Lal Isua hi a ni zel. Zofa te chuan kan duh ber chu Lal Isua a ni zel. Pathian kan han tih dawn pawn, kan mang an tawpah kan tawngtai pawn Isua hmingin kan dil e kan ti zel alawm. Isua hming zel alawm kan lam. Rama hmingin kan dil e pawh kan ti duh chuang lo. A tak takah chuan kan Pathian, vawiin nia kan Pathian, kan nunphung zawng zawnga kan Pathian chu Hindu Pathian khu nia. Chu chu vote hmangin, politics hmangin kan taksa mamawh chhanna atan vote hmangin chu chu kan zuk din thin. Chu chu constitution a inziah dan a nih chu maw? An constitution, an Bible, India Bible chu constitution a nia. Chu chu Greek mifing ho ziah chhuah a nia, a nia, Pathian an zawnna a nia. Chu an Pathian zawnnaah chuan India Pathian chu kan Pathian atan vote hmangin kan nem nghet thin a ni. Vawinia tak taka kan Pathian hi chu Hindu Pathian a nia. Mahse kan koh thin a hi chu Lal Isua a ni tlat. Chuvang chuan heng mite hian min ko a, an ka in mi chawi mawi a. An thinlung erawh chuan mi hlat a tih a kha kan la ni reng a, amah se amah zawkin he hnam chauh hi leilung pumpuiah a lehkhabu ziak kawltu a ro chuam ni tura a buatsaih kan lo nih tak avangin a lehkhabu kawltu kan nih hi a lo pawimawh lutuk ringawt. Vawinia khawvel hnam dang zawng zawng hian a hnam pum huapah he Bible hi an kawl ve lo. Tin, Lal Isua hi an buaipui ve lo. Keini hnam chuan kan buaipui na mawle. Heti khawp hian kan buaipui a, lehkhabu pawh a ziaka chu kan kawl alawm, a ziak pumin Genesis atanga thupuan kawltu hnam kan ni. A hnam pum hian kan kawl. Zohnahthlak reng reng chuan Bible kan nei zel. Chuvang chuan Lalpa ṭihtu leh ngaihsaktute tan a hmaah lehkhabu ziak sakin a awm ta. Rochuam ka siam niah chuan ka ta an ni ang a tih hnam te kha kan ni ta. Rochuam a siam te kan ni a, mahse chu chu min la siam puitling lova, Ro kan la luah lo avangin, rokhawmtu nihna pawh kan lo hriatfiah lo avangin, Lalpan a ka ata a chhak chhuah tawh a ten ngawih ngawih a te zirtirna kal zel hnuaiah khan kan la awm avangin, chumi zirtirna atang chuan min lak chhuah a tum ta a. Ama lalna ramah ram rorelna atangin chu hnam lo piang phut tur chu Isai pawn a lo sawi lawk kha nikhat thil thu-ah Hnam a ram a piang thut ngai em ni? Ni khatah hnam hrin in a awm ngai em ni? tia a lo sawi a kha. Nau hre hman lovin mipa naupang a hring ta pang si a, na hre hman lovin. Chu hnam a lak hran tura te chu vawiin niah hian tun hun hi a lo ni ta tiin leilung ah khawvel kalphung leh India sorkar ina thil a tih dan zawng zawng te Bible atanga kan en zel chuan chu mi hun chu a tawp a final game A final kan lo lut der tawh. Mahse vawiin ni anga tinge kan Reverend rual te, kan Pastor te, kan lehkhathiam rual leh kan mifing te, kan politician rual ten chu chunga tinge an sawi ngai miah loh kan tih chuan khawvel hi an tan Pathian a ni tlat. Khawvel lal kha an duh zawk alawm. Duh zawk lo ni se heng te hi an hriatthiam loh tur a ni reng reng lo. India ram constitution awmzia te hi Hrethiam em em tur an nia, sap tawng an thiam em em a, hrethiam tur an ni. An beng an ti ngawng tlat hi chu khawvel lal an duh vang, tangka sum an ngainat vang. Lali chuan sum leh Pathian rawng in bawl kawp thei lo ang ti mawlh mawlh a. Sum leh Pathian kha kan thliar hran a hun tawh a nih chu. Vawinia chuan Aman engkim min buatsaihna ramah kan lut ang a, min Sabbath pui phawt ang a, chumi hnuah amah a Sabbath ve leh ang. Chu chu vawinia khan sawi lan hram hram a lo ngai ta a, nizana kan thusawi a kha vawinia sawi chhunzawm a ngai si a, sakhaw tlangdung zawng zawng a kha hrut kim a ngai sia. Chuvang chuan vawiin nia tikhan sakhaw tlangdung zawng zawng kan hrut chhuak ta in ka hria a, a tul chuan a tulna hmun zelah a tul dan ang zelin kan la sawi zel bawk ang a. Vawiin nia kan kalkawng tura hi chu khawvel chhuahsan ila hnutiang hawi tawh lovin tia kan lo sawi thin ram luhna tur kha a nih avangin kan kalphung hmasa zawng zawng kha kalsan a ngai. He Lalram chiah hi i ngaihven ang u. Chutah chuan Lalpa chuan a rinawm zia leh a thil tih theih zia te, a ropui zia te a rawn lantir dawn chauh. Vawiin nia Pathian ropuina leh Pathian thil tih theih zia te kan hria amaw kan tem ve amaw kan tih zawng zawng hian a tak ram engmah in a la hrilfak a la hrilhfiah pha lo. A tak rama a lo ropui zia hi. He dinhmun chiah hi Mosia'n Israel fate a hruai chhuah lai khan thlalerah khan thlen tir a tum a. Lalpan Mosia hnenah thu a pe a, Mipuite kha rawn hruai rawh a ti a. Chutah chuan a rawn inlan dawn a, Mipuite chu ka lo ti thianghlim ange a ti a. Tih thianghlim a duh a ni. Tuna tih thianghlimna thu tuna mi kan sawi chiah hi kum thum leh a chanve chhunga Lalpan min tih thianghlim dan tura kha Israel fate kha tih thianghlim a duh a. Pathian thawm a lo lang a mipuiten an hlau ta a, an tlan chhe ta a. Mosia, nangmah, nangman Pathian chu han be mai rawh. I hnena a sawi ang ang chu kan lo zawm zel ang an ti tawp mai ni. Nangman i sawi chu kan lo zawm zel ang. Nangman Pathian chu han hmu rawh. An ni an hlau ta tlat a ni mipui khan. Chuvang chuan mihring hi chuan Pathian ropuina leh Pathian felna lo lang tur a thawm rawn intan ringawt mai Covid 19 pawh kha ti khawp khan kan hlau a nia. A hma hruai mai mai hmatheh kan lo inzir finna atan hun bi te a lo inkeu ta a ni tih kan hriat fiahna atana vantirhkoh te thawm lo lang a kha kan hlau ta em em a. Amaherawh chu vawinia kan van neih tak em em na chhan chu kha Pathian ropuina mihring bawlhhlawhna zawng zawng vawi leh khat a ti fai a, ti thianghlim a, a tuar zo lo te tan thihna ni si a kha. Khatiang kha awm tawh lohna turin amah zawkin khang keimahnia sual bet tlat awm zawng zawnga te kha amah zawka kha Chu he ram then thianghlimna ram kan luh dawn hunah pawh amah zawkin pa hmaah ban a phar leh dawn a. A thisena a leite kan nih avangin kan nun zawng zawng humhim turin Pathian ropuina ina kan nun vawi leh khata a rawn sik sawi chuan e mihring nunna in a tlin lo a nih chu. Chu mi a tlin lo a chu Lalpa zawkin ban a phar leh dawn. Chu chu a ni. Lal Isua kal tlangin Lal Isua Krista kal tlang chauhin min rawn en leh dawn a, a ropuina pawh chumi kal tlang chuan he kan mihring mihrinna ina a zawh tawk lek lek khan min siam famkim dawn ta a. Mosia hun lai khan ni thum chhung kha thianghlimna hun tura kha ni thum chhung a nia. Kumin tun hunah chuan Krista ah chuan kum thum leh a chanve hun min pe a nih chu. Chu a slow motion tawh tiraw? Vawi leh khat a ropuina rawn lang thut chu mihringin kan zo dawn lo. Chuvang chuanin a slow motion in a tah tawlh te te in kha siam famkimna ah khan min ti thianghlim tawh dawn a nih chu. Chu mi ropui zia te chu thlarau ramah hian thuk takin ti hian min hmuh fiah tir thin a, a ropui lutuk. Mihring te hi kan lo thianghlim tawh lutuk. I e, vawiin nia kan inhuatna thin te hi e, a ho lutuk. He mihring hi an thinrim ve pang pang thin eng emaw chang te hian a hnua ka dawn let hian ka nuih hi za leh thin a. Kei pawh hi kha thil nena zuk teh khin chuan nun hi a lo thianghlim lutuk. Tin he taksa te hi a lo ropui lutuk. Heng silhfen hi a lo mamawh reng reng lo. He taksa tuna i thuam tel lo a i din chuan i saruak to ringawt anga. A nuih zat thlak a ni. Mahse Lalpa ina a thuam hunah che chuan e, a ropui lutuk. Ropui tak a ni. Chu thuam van thuama chu lawm min pek a tum. Heng thawhrimna atanga kan sual chhuah kan inkhuh mawi ve na zawng zawng te hi chu engmah an lo ni lo. Chuvang chuan vawiin niah hian he Lalram thu hi hrechiang ni ngat ila chu e, tumah hi kan hnual suat lo tawp ang kan thahnem ngaihna zawn atang pawn. Chutianga hnual suat tur si in nga tinge thihna te a lo thlen a, kan va inṭahpui a, kan va inhnem a, kan va inral thin. Dawt mai mai na mi, a lem mai mai na mi kan va ti. Dawt hian inbum tawh lo ang u. Thihna te a lo thlen a kan va inṭahpui emaw kan va intuarpui te hi e dawt vek kan intuarpui tak tak lo aniang. He Lalram lut tur hian chhawk kan ngah em mai. Chuvang chuan he Lalram erawh hi chu a thianghlim asin. I chhungkua zawng zawng hi lut vek sei duh ang. Chutiang chiah chuan i thenawm pa khan maw a chhungkua zawng zawng lut se a duh vek ang. Chutianga inkhai diat vek chu kan nia. Mahni chhungkua zawng zawng lawi luhna atana kan duh vek tur a nih avangin ka duh ang tho kha ka thenawm te khan an duh ve dawn hmu chiang se chu. Chuvang chuan tumah ramri lo kham sak lo ang u. Vanram kawngkhar hi tumah i khar sak lo ang u. Lalpan a hawn lai hian. Chuvang chuan vawinia chuan khawngaihna chanchin tha kan tih kha chuan a vawr tawp a thleng tawh. Kan hlim em em a thihna hlet te hlau tawp lo turin kan nunna thuh ruk a ni kan tia. Kan lampui luai luai a mahse hri a lo kal ta cheng a, kan tawm vek a. Roreltute thu awih chu Pathian thu awihna a ni ngai i an ti ta tawp a sakhaw hotute pawn. Thil inkai lek dan hi e bih chian chuan a nuihzat thlak lutuk. Nuihzat thlak tak a ni. Roreltute thu awih, Pathian thu awih nan ni an rawn tih tawh chuan a sakhuana tlangdung atang pawn India Parliament rorel te an Hindu Pathian te nen lam khuan maw kan Pathian a ni vek a, a thu ang zelin a awm ang u tih nan nia. Sakhuana hi chu a phakar em mai tiraw, phakar tak a ni. Hmun ralṭi-ah inhumhimna a zawng a, hmun ralmuangah a intifek fan em em a, intifel em em a, a pawr em em a, thihna te pawh kha a hlau lo vel a. Thihna hlauhawm tak tak a rawn thlen chuan phen tur a zawng a. Roreltute a inphen tir tawp. Roreltute te a mawhpuh daih. Sual hi a inbel duh lo sakhuana chuan. Thil tha lo hi ama nihna a ni tih a inbel duh miah lo. Midang nihna tur atan a bel zel. Chuvang chuan sakhuana hi a tenawm lutuk. Kan Pathian ten zawk tak a ni. Chuvang chuan Lal Isua'n Pudina te Zira te maw sawma pakhat in pe thin, in ti tha, in ti tha lutuk. Chung aia pawimawh zawk a chu maw? a ti te te a. Kan Mizo Bible lehlinah hian sakhuana tlangdung atanga Bible letling kan nih avangin kan letling dik ta lo va, felna te, khawngaihna te, rinawmna te tiin an dah ta. Hei hi lehlin dik lo a nia. Rorelna fel, felna te tia kan dah hi Rorelna fel, rorelna dik, sawrkar rorelna dik, Lal Isua'n min rawn zirtir, Mosia lehkhabu a lo dah tawh a kha, Lal Isua'n a takin a rawn zirtir chat chat a, a takin a rinawmzia leh a rintlakzia a rawn lantir zar zar a, chu rorelna fela chu a rawn sawi na a ni. Chu rorelna fela chu ama Lalram rorelna dan a ni. Chu chu zawng rawh u, rorelna fel te a tih a kha nia. Khawngaihna te kan tih hi khawngaihna a ni lo, Zahngaihna tih tur a ni. Zahngaihna rorel, thuthlung bawm chungah pawh zahngaihna lal thut phah an dah kha maw? Chu chu kan Mizo tawng, kan Mizo lalte hun lai chuan lal sutpui vuan kan tih chiah kha a ni. Zahngaihna rorel chu lal sutpui vawnna hi a ni. Chu lal sutpui an vawn tawh chuan danin ro a rel thiang tawh lo. Chu chiah chu Farisaiten ui renu an man, Lal Isua hmaah an rawn hruai a, rorel sak tur an rawn tih khan, Lal Isua khan dan angin ro a rel ta lo a, zah ngaihna lal thut phahah a lo thu a, tichuan chumi atang chuan ui renu kha ro a rel sak ta a ni. Chu rorelna chu a lawm vawiin pawh hian zah ngaihna nen i lam ka lo hawi leh ang, lo hawi ka lam lo hawi ula, in lam ka lo hawi ang a tih hun kha a ni ta. Kan sual tawh leh kan bawhchhiat zawng zawng tualthat pawh ui re pawh Maw? A eng a kim mai kha, ka lam lo hawi ula in lam ka lo hawi ang a tih hun kha vawinia kan dai lut ta a, hun biram ri ah kan lut ta chiah ta a ni. Chuvang chuan chu zah ngaihna rorel te chu zawng ula, tichuan rinawmna tia kan kan lehlina hi rinawmna tih tur a ni lo a, rinna a chu ram chu dai lut ngam turin rinna tak tak thil tih a kha Chumi nen chuan chu ram rorelna chu lo lang rawh se a tihna a nia. Abrahama pawh he khaw lam ata hi i laichin te hnen ata te, i pa chhung te atang te leh he khaw lam atang hian chhuak la, ram kal a entir tur lamah te chuan kal rawh a ti a. Khui hmun nge a chhuahna tur pawh a hre chuang lo, mahse a kotu kohna chhangin a chhuak mai rinna in, chu chu rinna pa a nihna pawh kha a nia. Chutiang ang rinna chu lawm vawinia hian tuna kan khawvel kalphung zawng zawng atangin he kan thusawi ramah hian rinna in i lut mai ang u tih a kha a ni. Rinna in. Rinna thil tih. Chumi zawka chu ni Lal Isuan a ngaih pawimawh em em vawiinniah chuan. Vawiinniah hian ka hriat thiam vek vang amaw, ka fiah em avang amaw a lut turin min ti lo. A sawitu tur, a tlangaupuitu tur, mipui hnena sawi fiah tur min rawn tir a, chu chu rinna in lo zawh mai rawh u tih kha a ni ta tawp mai nih chu. Chu chu lawm Lal Isuan a en duh. I hriat fiah vang ni lovin amah a Lalram zirtirna dik taka kha chu miah chuan lut mai rawh rinna in i rin thin a kha thil tiin ti lang rawh a ti a nih chu maw. Lal Isua ka ring i lo tih ve thin a kha vawiinni ah hian a Lalram a lut turin i rinna in lo zawm ve tawp mai rawh. A sual lovang. Rinna chu thil tih tel lo chuan thi a ni ti reng alawm. Vawiinniah chutiang rinna chu kan la neih loh avangin believing, a hming ringtu kan tih laia kha thu a ringtu kan la nih vek avangin thusawi a ringtu chauh kan nia, thil tih a la lang chhuak lo va, thil tih a beisei taka kha thil tih rawn lan chhuahna tura kha a la rawn inkeu hawng bawk si lo va. Chuvang chuan thil tih a la lang lo. Ka mi fel chu rinna in a nung ang, a tin a mawlh mawlh ang a tinge kan la thih. Pathian ring em em kan inti ni lo ami? Nga tinge ring em em si intia kha kan la thih? Ka mi fel chu rinna in a nung ang a ti alawm. Rinna kawng thil tih lo lanna tur kawng kha rinna hmanna tur tak a kha sawi hawn a la ni lo va, a zawh tur kawng a kha kan hnenah puan a la ni bawk lo va. Chuvang chuan rinna thil tih kha Khawvelah Pathian ina min rawn tehna tur rinna kha a la hmu lo a ni. Chuvang chuan kan thi thin alawm. Chuvang chuan vawiinnia rinna thil tih lo lanna tur chu he Lalram thu hi lo ring tawp rawh a tihna a ni chu Pathianin. Kan Lalpa Isua Krista chuan lo ring tawp rawh u. Democracy hmangin lal dang lo insiam tawh suh u. He thu hi kan tlangaupui zel anga tichuan Hunbi a rawn thlip kimah chuan amah an a rawn rem fel zel tawh ang. Amah zawka hi a ram dintu tur a kha nia. A ram din dan tur kalphung zawng zawng te, rinna kan lo dai luh dan tur te kan sawi fiah zel ta a. Chu mi kawngah chuan mipui chu bang bo lovin Covid 19 te khan kan bang bo em kha. Kan bang bo lutuk a mifing te tih ang angin kan kal tawp mai kha maw. Kan Lalpa ina hun bi a rawn keu hawn turah hian kan bang bo lohna turin heng thu te hi kan sawi a nih chu. Chu zawk chu thil awm dan a ni ta a. Vawiinniah hian heng thu zawng zawng hi heti laiah hian sawi a lo hun ta a. Sakhaw tlangdung zawng zawng hi Lalpan savun kawr, savawn kawr fual, Evi leh Adama te a lo sin tir a kha a ni a. Hei kei chu thil sawi bawl bawl mi hi ka ni a. Savun kawr fual ringawt buaipui te kha an ṭam a tawp daih tawh. Sakhuan atangin sakawr savun kawr fual kha a hnuk kuai zawng ten kan sawi a sermon ah. Hla thu ah ni se mittui ti tla thei zawngin kan ziak chhuak a, savun kawr kha lam kan kalsan tura ti. Sakhuana min khuh mawitu a kha thiam in chantirna a nih kha maw sakhuana chu mahni thiam in chantirna zel midang thiam loh chantirna zel sakhuana chu chumi ni vang chuan sakhuana hmangin keimahni kan inkhawr a kan intuam hlawm a chu chu savun pua savun kawr Evi leh Adama te savun kawr a tuam sak rih a khan nia vawiin ni ah chuan puan var alawm min sintir a tum savun kawr ni tawh lovin puan var Chu chu hmangaihna a ni. He hmangaihnaah hian lo inhmangaih ula keiin ka hmangaih che u ang hian tiin hmangaihna leh inremna, inremna tak tak nei turin a hmasa berah chuan kan Pathian nen kan inrem a ngai ta. Pathian nena vawiin nia inrem tur chuan politics hmanga Pathian dang kan insiam thinna hi chhuahsan phawt a ngai. Chumi tel lo chuan Pathian nena inrem theih loh. Tawngtai a inrem chi ni lo, thu a inrem chi ni lo. Thil tih zelin a ngai tawh. Pathian dang va insiam reng sia enga nge Lalpa Lalpa kan tih kan tih. A beng a na tawh, a kiu vawng vawng. Chuvang chuan a ngaithla kham tawh, an tawngtaina te chu ka ngaithla lovang. An hla bengchheng chu ka la ka ta la bo rawh u tih hun kha a ni tawh alawm. La bengchheng vek a ni tawh alawm Pathian fak amaw kan tih te hi maw. Kan zai hlim luai luai te hi a bengchheng a ti. Ka la ka ta la bo rawh u a ti zawk a nih chu. Amaherawh chu he Lalram zirtirna leh a thuruk nen chuan Lalpa chu mi ram lawh chu mi ram thlira chu mi ram hrethiam chunga Lalpa i fak chuan Lalpan mawi a ti ngawt ang. Hmana i lam leh vawiina i lam hi a inang tawh lo a nih chu Lalpa mit hmuhah. He Lalram nen chuan maw? I lam thiam lo ni maithei, kan Pathian mit hmuh ah mawi tawh ang. Hmana kan lam ve thin kha chu kan fak hlasa ve vak vak, zaipawl te nena kan han au ve tan tan a, music changkang nena han ti vel te kha maw thiam kan ti ve em em a, Lalpa ngaihah a bengchheng, a beng a ti kiu a ning. Chuvang chuan vawiin neihah chuan he Lalrama lut tur hian engkim i tinzawn ang u. Kan zaia amah kan fak pawn he Lalram nena inchawih zelin a ni a, sakhuana tlangdung atang ni tawh lovin Lalram tlangdung atang zelin kan Pathian hi i dawr ang u. Tawngtaia han sawi rem lam a ni tawh lo, thil tih zelin Pathian dang i insiam tawh lo ang u. Chutah chuan, A nih leh enga tinge vawiin niah hian vote thlak pawh tum tawh ngai miah lo mihringte hnen tlingkhawm hnenah khan khang thil te kha kan sawi leh tak si kan tih chuan chu mi ram lo thlen huna Lalpan puithiam rawngbawlna pawimawh vawiin nia sorkar officer lian kan tih te dinhmun anga he Lalram lo pianga chutiang ang dinhmuna ding tur ho a chu kan nihna kan hre ta si lo va. Chung avang chuan hengte hi sawifiah lo ngai ta a, a vote thlak thin te hnenah khan sawi tur alawm kan ti a ni maithei. Khang kha a pawimawh hmasa lo. He Lalrama nihna pawimawh, chanvo pawimawh cheltu te kha an harh chhuah hmasak phawt a ngai. An nihna kha an hriat phawt a ngai. Mipui hnenah chuan he tlangau teh chiam pawh ngai lo, a chhan chu he Lalram lo piang tur hi democracy ni lo tlat. Kan Pathian thil tih theihna lo thleng tur alawm. Democracy ni lo, mipui siam a ni lo. Chuvang chuan mipui hnenah chuan A pawimawhna a tlem lutuk. Kha Lalram a nihna pawimawh chelhtute hnenah hian kan tlangau a kan sawi ta. An nihna hi an hriat theih nan kan sawi ta nih chu. He Lalram lo in tin tuah tur nakinah September chho velah te chuanin engtin tin emaw thil rem fel ngai a lo awm tawng a ti khan khangah khan kan chanvo tur theuh kan lo hriat theih nan chungte chu kan sawi ta nih chu. In rawngbâwl chu mi huna in rawngbâwlna zêla chuan rah a chhuah tawh dâwn a, mipui a chhanhim tawh dâwn a ni. Chuvang chuan vawiin hian hmangaihna puan vâr i lo inbel hmasa ang u. Mipuite siam an nih ve hma a, Lalpan a siam hmasak theih tûra thuthlunga a lo koh tawh te kan nia lawm. Hringnun a lo hrual tawh te, thlarau lamah pawh a lo hrual tawh te kan nia lawm. Chung ho a chu ho u kan nihna i pawm tlâng ang u tih zawk mai hi vawiin nia kan rawn sawi chu a ni. Tu zirtir namah kha kan rawn do lo. Amaherawh chu sakhaw tlang dung zawng zawnga kha hlih thlak a hun tawh e kan ti tawp mai nih chu. Lalram puan i sin ang u. Chu zawka chu vawiin nia kan thu rawn sawi chu a ni a. Tichuan Lal Isuan, Nangni thawkrim leh phur rit phur zawng zawng te u ka hnenah lo kal ula keiman ka chawlh tir ang che u a ti ta a ni. Vawiin nia chuan keimahnin chawlh kan tum a. Hei Sunday serh ho pawh hian chawlh an tum ve tho a, inserh thianghlim te maw? Intih thianghlim te an tum ve a, chawlh ni te an han ti deuh bik kher a, Sabbath lah in kan va Sabbath a, kan va chawl e kan tia. Keimahni zawn atangin chawlhna kawng kan zawng ve thin. Chung zawng zawng ai chuan kan Lalpan min chawlh tirna turah a hnen lam ama zirtirna dik takah hian i tlu lut ang u. Chutah chuan ama'n min chawlh tir dawn. Min chawlh tir phawt ang a, chumi hnuah chuan charge min hlan fel vek ang a, leilung enkawl turin tichuan a chawlhna a lut leh mai dawn alawm. Kha zawk a kha vawiin nia Bible ina i sakhuana zawng zawng kalsan a hun tawh thu min zirtir Bible zirtirna zeding Lalram, Kingdom, zirtirna atanga vawinia hnamte hnena hriattirna thu kan rawn puan chu a ni tawp mai nih chu. Lalpan in zavai tan malsawm rawh se.